Hei tuidam kan thleng dawn a khilai khi hna lo thawk a hei RS-a pawh a naute ho han tihpui ve leh zuai a nih hi icon a tel hma a a thawhna thin te khilai khi icon a tel hma a a car thawk tur tur mai hi kan thlen teuh tawh leh lul nen a hei tuidam kan thleng dawn a khilai khi hna lo thawk a hei RS-a pawh. A naute ho han tihpui ve leh zuai a nih hi icon a tel hma a a thawhna thin te khilai khi icon a tel hma a a car thawk tur tur mai hi kan thlen teuh tawh leh lul nen a. Harsa mang an buaina hrehawmna ten min bawk. Dam chu khawsak lungkham vangin ka rum fo thin. Lungngaia ka awmin Lalpan min ngaihtuah thin. Lungawmna tlang thawveng boruak min hip tir thin. Ka lal leh ka Pathian awm reng in lo ni e. Tunge hrilhfiah zo. Sky high ho an ni maw an chapo ve hlawm lutuk a. An chapo an chapo he mite maw i keini chu kan thupui ber chu chak ni lovin ngal rawl ngal tawp a ni ngal bawt ngal bawt pet nat ai chuan tlawh chak kha ngai Khawngaih ngal khawngaih ngal chu kei chu kei chu field chungah hi chuanin ih mi hianin football thiam min ti vak ngai lo bumtu min ti ve tlat chuan formation kha set lawk tana tur kha chu maw ih ball chu a lo tlang a ni maithei e a ngar chu a mi thleng ang chu maw kai a ngai kan kai tang chuanin information ka send nghal lo lo maw chhuatah khan mi set ang. Vawkpui vuta city feed reader vawkpui chu tluk vawkpui chaw tluk Mizoram ah a awm. CP fit chu maw khawvela ran chaw siam chhuak tam ber world number one nia chu mai bakah vawk leh ar tan phei chuan CP fit tluka ran ho chu tha awm lo.